Oh, voin hi Niruk October. Sang ni le som ni panga ania. Canadian Thar Branch. Tenzol din Thar Branch Christian Chalai Polten. Hian Lazir chol pain KFC wala kan soi tu ten. Siama an buai puya. Member te tan tin hian saina. Lazir ten kan ei dona. Voin hi thotan ni ania in khom banin la kan zira. Chuan Lazir bana hian thei tui den. Ei tur tui tak mai hei kan soi tu ten min lui saka. Alom om hle mai a. He ta tlangwa ro moya. Tlangwa soma kan secretary ania. Ani hi usiama kan assistant leader in hela hi. Kan sum bong tu. Pueng puya ni boka. Kan hela ma hian kan member. Fel tak tak te. Zai thiam tak tak fel tak tak te. KGP ta na mi changkai tak tak te vek kan nia. Fel lam hle maya eile in lama chuan ven thon an ngai lo ni. Hela hi kan sum ziak tu nula a mingi. Heta kan upa kan represent pasoma. Ni po sai miron tel pui thea heta. Ruti te mami te po in sungan lo ei ve ton hi mami. Indu khopin ei thei don em. Ei thei don mo. Khu ta hu ga conductor purin te a. Mi po in chung khang khop mai. Zaina hian member somnga chuang hlek in la kan zir theia. Lama hian kan tlei rol deuh te an om boka. Lama hian tlema kan senior deuh te an om boka. Kan senior deuh te le kan tlei rol deuh te in thung krang ani puang ma tuyem puang ma kan tizeta tlangfa lala nia nakin loka pula ni mai tur ni chatak ta pu ni tur no du tha li som ni pakhata hem pu ni mai to do na cái tiền ăn xiên thì chuan là diệt tiền sẽ là poi cái tiền như là ha ei la in lam pa hai chuan bang thei lo ni tangwal ma je khai ei to ro ka le mo kam le mai ani poi pu ni tur ani he la hian pu ro ta tangwal erika ha tangwal ro ta hi khomo khomo he lam lo hoi ta se kan tlei ro lam hi la vele hle ka nge hela ngan tlei rol te no ma ai khai tu em kim kim hela hian kan nula hei kan nula hian ni po hi nakin lo kan nula ni mai tur ania au thale mai ya hian it lai mi te chuan an lo mu zo ve chia lo ni om tak ania la lv po mai bol lang lo la lv hela wan kal se lang ei tur om na lam pang hi pan ve to te an ong nula arami hey heta kan tharau lam in char san yani hi langwal ro sakati dan taka mingi chu alang no su ama hi no si lo hi camera hi ngam riau zela hi alang no su zel mai hay nula ni kan assistant secretary ni nula matlan chuai ni hi ai in pin na ta pulom te a ani hi get chip kan foi to hlun ten li a lai kan leader om boka so ku pian moya ku ma moya ani po hi KGP lo khol khap to thin tu kan senior ani ake om lo ala tam maya mu la wang ake rồi so với đặc khel so vek to thế là hiền cột lẽ cột lẽ sprite let's squash nắm bằng thế này car lẽ lốc à kian presbytery kan mang thona sumi so chuan bial pon to
in hun te kan mang do na in lakut pui te pok kan la nei do na mat sop kan langa khop mai ti tur kan langa khop mai om lo